Ole ngai thatu te chibai le ve kule Marlai hian ram hnuai pikmup maya chuan chhungkua pakhat te chen na in lian vak lo hi a oma chu ina chuan thingkit tu le a fa te pahnih chu an cheng ani an nu ber chuan a boral chan to wangin an pa fa ho te chau chuan an cheng ve a anu puin a boral chan atanga kum engemaw za dalo dal le hnuah chuan thingkit tu chuan a fa te engkol pui tur le anin chung te lo engkol tu turatan nupui dang aron hruai hawng le ta ni an nu in a boral chan hnuah khan an mani duan taka engkol tu tur nu nei le an chak thin em a chu wang chuan nu thar an han nei le ta chu naupang pahnih te John le Mary chuan lom om an ti in an lo hlim dun hle ni Amero chu an nu thar chu aril ru thawak don lo ni in alanga an en chunga alo om ve nu ni re lo te tang chuan amezia tak tak chu ron lang chuak tanin naupang pahnih te chu angai thei lo tan der to mai ni pa ber chu thingkit tu ni wang chuan ni tin ram hnuai ril jok lama chuan na thuk turin akal chuak zia thina chumi chung chuan naupang pahnih te chu an nu thar ho chuan illama chuan an lo om ho thina ni chutiang chuan an in chunga chuan an khosa ho ve no zela an nu shon chuan Mary le chuan te chu angai thei lo sa to na kala chuan an om na le a che vel khwa te chuan jamna sa tak mai aron tla le ta a e tur mu mala an nei to lawa an ne chun ang te po chu ren taka an e atul ta ni chutiang chu an din mun alo ni ta ka wang chuan an nu shon chuan Mary le John chu e tur chung changa po chuan a hupur em zel to maya chu wang chuan a pasal na thoka ramlama akal chwa hlan te chuan Mary le John chu e tur mu mal po alo pi phal meu to lawani chum kha chu pa ber chu ramlama changa a na thokho alo thlen chuan anu pui chuan an fa te pahni Mary le John te thil engenge mo chu e tur leina turin aruka alo shal chen la hi awa muta a chuta chuan anu puin an fa te laka aril ruput mang turo mang chu a she thiam ta war ani an fa te chuan aum lo hlan chuan chu engma an e mu mal don lawani ti po a she thiam ta a chu wang chuan zanria le tuk chuan an hanei holai te po chuan an fa ten an e tur te an e zo don ve le chuan a fa te ne na chuan a e tur te chu pe in ama chu apwar to thu a soi thin ani a fa te chu a hmangai em awang chuan an ril ra mang ti hlau reng chuan a oma chu wang chuan ama chu na thok tu ber ni ma se chu puar khopin a engai to reng lawani zan kha chu thingkit tu le an pui chu khuma an mutla chuan an muthil ma chuan an ti du na an pui chuan thingkit tu ne na chuan du ta hetiang reng he chuan kan reng thei lawang chu wang chuan ti dan tur engemaw kan ngai thwa mai angai ni ti in a han soi ta a thingkit tu chuan ni e kan kho sak hi a har sa tel mai chu ni hi kan kho sak zel dan tur chung changa chuan rut na ineyam ni ti in alo zota anu pui chuan i englawani a engchin nge jam hi kan la twar do na sha si lawa chu wang chuan kan fa te pani hi ram hnuai lama ma ni in engkol dan tur kan jer tir mai do nem ni ang an mani ram hnuaya kan da ni chuan ram hnuaya theira te e tur te anin zon chop venga an mania dam kho chwa dan tur an ngai twa ve thei do na ni ti in a sui ta a an pui thu soi chuan thingkit tu chu a chongin angai da na lo ni lo na samaya engtin nge chu tiang chuan rut na i siam thei chu an ni hi kan fa tin ni hi heng no pang te pahnih hi engtin nge ram hnuaya an mania dam kho chwa dan tur zong tura kan kal san thei te lu lang ni chu tiang chuan ngai thwa bu lo ngai thwa to reng chuang che ka fa te an ni a
kamo phurna an yangin eitur kan har sa hle ni bu in ram hnuaia an mani omtur chuan ka kalsan theilawani ti in alo soi ve a an thu soi zong zong chu an tum reng wang bu ni lawin pun lama lo mek Mary le chona chuan an lo hri phak ve veka an nu in an u naw laka an ril ruput mang chu chuta chuan an hri thiam ve ta ni chutia arwa manna apasalin alo pompui ve tak si lawa chuan nu ber chuan ti dan tur kong dang angai twa le ta a apasal lo hlan chuan Mary le chona chu ram hnuai lama chuan da bo dan ngai twa tho tho chu alo la tum ru reng thawani ni kha chu thingki tu chu a thingki sa te zwar tur chuan an thenom khwa chuan akal chuaka chu rem changa lo lak nge chu anu pui chuan alo tum ru ran ani ti chuan apasala kal chuan nu re lo te a chuan no pang pani te ne na chuan avakal ta a an ne na chuan fa te u in pa pon lama akal chuak si a chuwang chuan ke ni pu ram hnuai lama in tilim turin kan kal ve dai do nem ni ang ti in a han som ta a no pang pani te chu an lo phur em maya an nu shon chuan an ne na chuan ani le lo in chiam van fatula kan kal chuak wa don nia tia soi le in Mary le chona chu akal san ta a an nu shon akal chon nuwa chuan Mary le chona chu tlem tia ngai that lo na an ne wang chuan an mani chu lo in bua sai ruk ve deu an tum ta a an nu shon chu akal son luk lan chuan chona chu pu na aru ka lo watan chuakin chiao lung special tak mai chu enge boza da charta a chu aip te a chuan alo ak thasa tha nani anin pe fel nu a chuan ram hnuai ril chok lampan chuan an kal chuak ta a an nu chuan alo ho san palani po a an una wa ho le dan tur an sha the na turin jona chuan aip te a alo a ru lung te chu an kal na ponga chuan a thla zeu zewa ram hnuai an han thlen chuan an nu chuan jona le Mary te ne na chuan fa te u elai huna hian min lo ngak lukula sola ya chuan themura te lo tur ka wa zonga nge ti in a soi ta a Mary le chona chu akal san ta da ya atira chuan Mary le chona chuan ngai that lo na po an nei lu tuk lem lawa ma che zana lo ni nuwa po an nu chu alo le tak reng lawa wang chuan an ri ru chu anuam lo chan to hle ni Mary chuan a unaw pa chona ne na chuan alo le to lawang ti ka hlau hle mai ti in a han soi ta a chona chuan a unaw nu chu lo ne min alo le talawani po in lungai lu tuk na chan tur om hle nim zana me al hi kan chireng ani chuan ram sa hla om te po min se tumin an lo kal ngam lawang ti in a lo changa Mary chuan ole engpo ni che rei lo te a thla pu alo chuak to mai in ka ring thla lo chua hun chu ilo ngak phut mayang alo ti ve ta a chumin nu rei lu tuk lawa chuan wana chuan thla chu aron eng ta pup maya thla eng tak mai in aron chun ve le chuan chuan kal konga riau lung alo thlau to te chu an run eng ta sep maya lunglu ang mai in an run eng ta ni chu an han ho chuan Mary le chona chu an hlimin be se na thar an nei ta a ti chuan anuna chuan engkai rial chuan lungte lo en na lama zel chuan an kal dun ta a anin lam chu an pan ta zelani chuti lai chuan anin lama ve thung chuan thingki tu ina alo ho chuan afa te pahni an lo om lawani ti han sha chua ve le chuan alunga in amang ang ta em maya an pui ne na chuan engtin nge hetiang hi ka fa te chunga iti the anni kha ka fa te ka manga em te anni chin ka fa te kha ka mulet le du ni ati tuara an pui chuan ma che du tak kan dam kho chwa the ne turin hetia ka ti mai hi anga ya lum
kan fa te chu ni rei lo te nuwa an mani in an lo ho ve le ma yang chu alo ti ol sam e ta chu ti lai chuan an kong ka chu mi tu emo hian arun kek tan tan ta ta kong ka chu an va hon sak chuan kong khar pon lama chuan me ri le chu na chu an lo ding dun ran maya an nu shon chuan makti em an mani chu lo en jong chuan nang mani mu eng tin nge nang mani chawa in lo ho le the chu ti in makti takin alo chu ta ma che a han hoi chua chuan kalkonga lungti lo eng chep chep mai te chu awa mu ve ta a chu da chuan me ri le chu na ina an lo le thei chan chu a she thiam ta ni thingi tu po chuan a fa te pa ni a han mu chuan a hlimin alom em maya pona chuan tlan chuakin a fa te pa ni chu a kwa ta vong vonga in lo le ta mu fa te u ka van lom takem jam hnuaya chuan jam sa ten an lo se in an lo e mayang cheuti ka hlau te mai sin ti in a soi ta a an pa fathum chuan dam taka an hanin hule the chu an hlim tlang hle ni chumi zana chuan an chung kwa chuan zanria an kel ho ve le thei ta a chu anei la chuan pa ber chuan ai tur chu a fa te chu pe in ani chu khopui lama akal chuan lama chuan ain e puar do thu a soi le ta ni chu tiang khopa fa te mangai tu an ta na in pe zo le ai zong po pe phal tu ani wang chuan mer le chu na po chuan an pa chu an ngai na in an mangai tun hle ni amai ro chu an pui ro chuan alo ngai mo in alo lung oi lo the em mai thunga ai fa te a pe zel mai chu amit alo kham hle thunga ni chu wang chuan no pang pahni te da bo dan tur chu alo ngai twaru le ta chara ni kha chu a pasal aum lo ve le chuan mer le chu na hne na chuan no pang te u kha chang tho phi la ula ram hnuaya kan kalangai ni min lo zui ro u atile ta a mer le chu na po chuan engma sui boy lovin an lo zui ve le maya amai ro chu tun chu mai hi chuan an lo in bua zai lok man to lo wang chuan lungte emo engma an hona tur an sia thena tur ta na kalkonga nu chia tur an nei to lawa chu wang chuan meri chu alungai tan ta a jona ne na chuan unau pa engtin nge kan le the ta kang kan nu hian min ho san le ni chuan tuna chuan ho dan tur kan che to mia don lawa ni hi ti in lungai takin asui ta a jona chuan a unau no chu lo nem le in lungai lu tuk ma da che engtin tin mo ti dan tur kan shele mayang ti in alo changa ama chuan ti dan tur enge mo chu angai twa chuak le tange ya an kal chwa do na an nu shonin chang tho pa bek chu arilwa chuan lo langin chang thop chu arukin asik noi ta jewa chu kalkonga chuan a thlak ta jela an nu shonin a ho san le ta ni po in an unawa an ho le na tur kong an sia the na turin chu tiang chuan chin chiana alo siam jule ta ni ram hnuai pil ril tak mai an thlen chuan lui pakhat lo omna kianga chuan anu chuan anu naw chuan adin pui ta a helai hmuna hian lo om lokula sola ya chun e tur engemo ka wa zonga nge kalaulet le watang tia choin anu naw te chau chuan akal san le ta ni amai ro chu tun chu ma po hian ahma ang thau khan anu chu zana ni thleng po chuan alo le to reng lawa an unaw chuan anu chuan ram hnuai nu chia chu atum le ni ti an she thiam ve le ta a ma se tun chu ma po hian jonan kalkonga chang thop a thlak te wang khan an in pan na tur kong chu an siat le the mai an in be se ve ni ti chuan thla alo en le ve le chuan chang thop chu chuya in lampan chu an tum ta a amai ro chu tun chu ma hi chuan an chang thop thlak te chu kalkonga chuan alo to reng lawa a chan chu sawa te le ram hnuai cheng nung chadang te chuan an lo e zo vek tu ni mere chuan jona ne na chuan
eng tin nge kan ti ta kang John ti in a han rona John a chuan lungai lo la ti dan tura vele mayang ti soin Mary chu an phalam chu apan pui ve ta top maya ma se ram hnuai ril jok lampan chuan an local zel jok hi alo ni a an nu in an hu chiana mun lui omna lam kha pan le an han tum po chuan chumi lampan na kong po chu an she thei to chuang lawani pan tur lam ber po an sha to chuan lawa wang chuan an unaw chuan an mang ang dun to em maya ram hnuaya chuan an kala ni thum le zan thum ngon mai chu ram hnuaya chuan kong an bo der to ni ani li ni a chuan an chau to em awang chuan an unaw chuan ram hnuaya thingkung hlim hnuaya chuan an thu ha chul ta a an bul loka thingzara chuan sawa moi le dangdai tak mai hi moi tak mai in aron sham ta hlar maya chu Mary chuan lo mu in a unaw pa chuan a chu han ko mu ve ta a an unaw wa an lo en dun reng la chuan sawa chu thingzar tang chuan a thlok son ta a chu sawa chuan an hona tur lam kong a ko mu thei lo be se chuan Mary le chuan a chuan sawa chu a thlo na lama chuan an zui ve ta top mai ni an unaw chuan sawa chu an zui zela ram hnuaya hun enge mo chen an hnuwa chuan sawa chuan ram hnuaya chuan in lian vak lo ma che no pang ta na mit la em mai omna hmona chuan a hruai thleng ta a chu in chu ice cream te chocolate te le lollipop te no pangin ane du jong tak mai te chuan alo in chei moi khat vek ani Mary le chona chuan chu in chu moi an ti em awang le thil tui mel tak mai te a cheu boka wang chuan hun engemaw chen chu engma dang ngai twa thelovin an han en dun renga ti chuan in bula chuan an pakal hnai ta a an unaw chuan an rila jam nun tu em awang chuan chulai hmuna ice cream te cake te le chocolate te lollipop te chu an ei dun ngal mol mai ani chu ti lai chuan in chunga chang chuan Peter te pakhat hi arun kal chuak ta a Mary le chona hne na chuan engwangin nge ke Peter de thei tak mai ka ina e tur te hi mindil masalavin in ron e ngot mai le arun ti a Mary le chona chuan Peter hne na chuan kan ti palani e kapi khongai takin min ngai dam sha mang che ram hnuaya ni thumlai mai kong kan bo to a kanjila jam to matin ni ti in an lo changa Peter te chuan an unaw chuan alo khongai ta em maya an hne na chuan o ani mo local ru in chunga lo ru jo u in chung lum nuam tak maya hian lo lut ula ti chuan e tur tui tak mai te ka e tir don chewania atita a Mary le chona chu an hlimin an phur don ta em maya ti chuan in chunga chuan Peter te chu an zui lut dun ta ni in chunga an han lu fel hnuwa chuan chu Peter ngil nei tak mai chuan Mary le chona chu dokan kil tirin an ma chuan e tu le in tur tui nai tak mai te engemaw za chu aron chhop sak ta a in du to kin e in ro u ti in an te na chuan a soi ngala Mary le chona chu an rila jam to awang le chu tiang taka e tur tui nai chu englai ma a an la e ngai reng lo ani wang chuan lim tak le tui ti takin an e dun tamial ani e tur te ane zo hnuwa chuan John chuan Peter hne na chuan kapi kan lom hle mai tuna chuan kan puar to boka chu wang chuan in lampan a ho to kan du ni khongai takin kan in pan na tur kong min ko mo theim ti in a han soi ta a Peter te chuan tuna ina ho to in du mo ma se enga tingin van man hu em ve alo ti a Mary chuan a chan chu kan nu le pa ten min lo ngai twa to don matin ni ti in alo changa ma se chu ta po chuan Peter te chuan an hne na chuan tuna chuan ni ri lo ve helai hmuna hian chol ha dam phot ula
nakina in la ho don nia alo ti le tatlata chuta chuan Mary le chuna chu an ril ru nuam chia tu lawa chuwang chuan an unaw chuan zoite a in ril ru sar sarin Peter te in atang chuan tlan chua mai chu an tum ta ni ti chuan Peter te a hoisun lok lan chuan rang takin in chung atang chuan tlan chua an tum ta a ma che Peter te chuan alo hu mana chuwang chuan ama chu doi thiam Peter sual tak maya lawin chan ti rin Mary le chuna chu a in chung atanga an chua thelo na tura tan chuan a doi mangin alo dang tatlat tani Mary le chuna chuan an hlau em awang chuan kongka chu nam hong rokin pon lama chuan an tlan chuak ta dor dora ma che magdeu mai chu pona tlan chuak tu anga ani ngai lai chuan Peter te in chunga tho chuan Peter te ma a an lo le zel thawani chu Mary le chuna chuan makan ti in an hlau thung dun ta em maya doi thiam Peter chuan an hena chuan tuna chuan puar takin in ve to boka in sa po tui to via wing ka ring atita a Mary le chuna chu lau thong le makti tak chung chuan an haninen dun he ho a Mary chuan doi thiam Peter hena chuan ke mani hi min ei du mo enga tinge ti in angai na shelo tak le lau thong tak chung chuan azota a doi thiam Peter chuan chu tiang chu du lo ni lang chuan engwangin nge ice cream le chocolate ten a hwal vel he in hi ka sak kherang ni nang mani ang no pang trep te mai te hi ka in chunga thlem nu cheu ka duwa wangin mitla tak turin in hi ka siam ta ni ma che dun tin huna hi chuan in la cher ri em maya chuwang chuan re lo te chung ka vul thau le phot don chewani in thau de nuwa chuan in sa po tu na chuan atui zok nge yang tia so in jona chu pindan pakhata chuan akal khumta a chumin huwa chuan Mary ne na chuan tuna chuan me cheno pangte in chung ti file kata na e tur siam na te I thok to do na ni chuan I unaw pa hi alo thau thuai the na turin atan e tur tui tak mai te siam sakin Iwa pezia thin bok turani ang di in asoita a athu soi an ria chuan Mary le chuna chu an hlau thong le zwalin an mang ang dun to hle ni chumi nuwa chuan doi thiam Peter chu akal son ta akal son ve le chuan chuna chuan Mary chu aron awa a mela jang chuan amang ang ru hle ni ti chu asia theya Mary chuan chuna le na chuan John lau thungin lungai lu tuk chuang che helai hmuna changa tlan chua dan thu hi engtin tinemo kan che thei mai ing ka ring ani kanu in min sil fo chin kha ila sha em hun har sa le hun khir tak kan to lai in chi aya mang ang boy mai lawin in beng dai kan tum thin turani ti in kanu khan min sil thin ani chuwang chuan tuna pu hian kan din mun chalo hle ma che in beng dai sham kan tum jok turani ti in afuita a hun khir tak an to lai po chuan an unaw chuan anin mangayin anin fuiton ve reng ani chuti lai chuan anin lama ve thung chuan an nu ron chu Mary le chona te anom tak lawa wang chuan ama chuan ane tu te chu adu tok tokin alo e thei pha a amai ro chu hun engemaw chen hnuwa chuan e tur dam tak nei ma che aka chuan tui ti na reng ane talawa a e tui thei tamia lo mai ni chu enge chan ni ang ti in arilu chu ai ngai thwa buai na samaya angai thwa na chuan hetianga engma e tui lo chan chu no pang ti kha engai thwa wang ani ilunga e ma chu wang chuan engma e tui thei lawani hi ti in aron soya ma se chu pom du lovin angai thwa na dang le chuan no pang ti kha enga tan ma ka ti reng hle nem chu wang chuan an ni wang chuan kalungai reng lawe han ti a ma se angai thwa na dang le chuan chu I chiang chiamu an chunga thil thalo tak mai thleng palta che poi timia don lo tin em ni ti in aron zot ve le ta a
chuta chuan in thiam lo ne in alo khata naupang pahnih te chunga a thil tih ram thlak tak mai awang chuan a in chirin hriawm a ti ta hle mai ani chutia rilru hriawm taka alo awm mek lai chuan a pasal chu in chunga chuan a rawn lut ta a rawn pen luh rual rual chuan tunrum chu ka hrial hnem em awangin pawisa pawh ka hlaw chhuak hnema nidang ai puin eitur pawh ka rawn hawn hnem thei zawk ani mahse naupang ho hin van ri em em ve khawngin awma tiin a rawn tawng lut ngal bor bor a pasal chu chan mai ngaina pawh a hre a thil tih chu sawi chhuwa a hre in a rilru chu a hriawm tak zet ani chuti lai chuan ramhnuaia dawi thiam pitar in lama ve thung chuan dawi thiam pitar chuan ni tin mai chuan Johna chu a thau deuh tu em ti hria tum chuan ikut zung tang pakhat kha ronrol chuak ti in ava au thina ni tinin kek le chocolate engemaw zat ei thina wang chuan tuna chuan a thau viau tu dona ni ti Johna chuan a in hre thiama chu wang chuan dawi thiam pitar chuan a ei du to mayang ti a hlo em awang chuan a kut zung tang chu a rol chuak ngam lawa chumi aya chuan abula thing tang tereuh te mai chu a kut tang anga suin a rol chuak ta thin ani chu wang chuan dawi thiam pitar chuan ei tlaka a lo langai lawa hun re lo te chu vul thau le ri phot chu a lo tum le ta thin ani a be se anga Johna chu a thau chak lo em awang chuan dawi thiam pitar chu tuna chuan alung oi lo tran to hle maya meri hna chuan eitur dam tak mai chu a unau pa Johna chu va petur le avai chuan ei zo vek tura shil turin a cha a Johna pindan lama Mary alakal ma chuan dawi thiam pitar chuan Mary hna chuan engchin nge naupang sa tui tak mai ka ei lo na chen pawh hi ka hre to lawani ka van ei chak tu takem mahse van i thlak tak mai in vo in chu eitur tui tak mai ka nei tu na ni Mary tuna hian oven chu lo vati saluk ti atita a Mary chuan a rilu chuan he dawi thiam pitar hian ovena chuan min ur hmina tumani nge don hi ti in alo ngai tu a chu wang chuan pitar hna chuan kapi oven ti sadan chu ka hrilawani atita a dawi thiam pitar chuan ani chuan keiman ka va en fia mayange ti a soin thuk omna lam chu a panta a Mary chuan thum dim takin a hnunga chuan a lo chui ve ngala dawi thiam pitar chuan a dawi tiang chu a sira chuan hungin oven chu a han en ta vela chu vele chuan Mary chuan a hria lo hlanin dawi tiang chu a lo la ta vata dawi thiam pitarin thu a cham thinang chu han cham phasa ve in he dawi thiam pitar swal tak mai hi kumkhua a hren bia turin ka du ni ti in a zui ta a chu vele chuan dawi tiang chuan na run thukin dawi thiam pitar chu ama dawi tiang ngei hmang chuan hren be in a lo om ta ni chumi nuwa chuan Johna pawh chu a tan na hmun atang chuan a la chhuak ta a an unau chuan manhmaw takin dawi thiam pitarin atang chuan tlan chhuwa an tum ta a mahse an kalma chuan Johna chuan ngawi ru ril tram hriawm zia kan hriat tu kha chu wang chuan he dawi thiam pitar pawh hi zual hle mahse eitur kan pe phot tur ani atita a ti chuan dawi thiam pitar an tan tirna chunga chuan eitur engemaw zat an da ta a chumi hnuwa chuan in atang chuan an kal chhuak ta chawani tuna chuan an unau chuan dawi thiam pitar dawi thiang chu an kol to wang chuan an in pan na tur lampong chu la hre lo mahse magic tiang hna chuan an nu le pa hna ho an du thu chu an han cham ta a thu an cham zo vele chuan mit khapar le ka chuan an mani lo zong mek tu te an nu le pa te kianga an lo der tu ni thingki tu chuan a fa te chu lim takin akwa ta vung vunga an mani a mule chu alom em a anupui pawh chu a fa te chunga a thil ti wang chuan alo in chir tu em mai hi alo ni a
John le Mary chu ngai dam adil tamol mola John chuan anu ne na chuan kanu englai ma in kan hongai reng reng le nem che kan ngai dam sa reng to che lum alo ti a ti chuan an chung kwa chuan lim takin anin lampan chuan an hong ta a tuna chuan Mary le Jonathan ram hnuaya an bona lama rohlu an hmu chua ta ka wang chuan an chung kwa chuan an ri thei to ngai lawa ma che mingil nei tak mai an ni wang chuan an thil nei ang te po chu mi ri thei jok nei na chuan an sem ve che la an ri thei lai din hmun te e tur nei lo khopa anum lai te chu an sherenga chu wang chuan an mani aya ri thei jok le din hmun thalo jok e tur nei lo te nei na te chuan kartinin e tur tam tak an sem thin ani tuna chuan an hun ton te wang chuan zirlai thatak mai an zir chuak taboka an chung kwa chuan hausak na le rozum a chuan in hmangai tun na le har sat na le thim cha ta kara po chung kwa chan rual tat le in hmangai tlat chu thilpoi mo ber ani ti po an che chiang to hle bokani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soye tuna chuan pathian thu ilo ngai thlang u sam number za somni parian na chang khatna changa changli lalpa chi piang chu an eng athole akong zo tu te chu ikut thorim ra chu I ei don si a lom takin I omanga thovengin I ombokang inupui chu in chung rila chuan grape ri ra du mi tak angin a omanga ifa te chu ido kan vela chuan olive chiak ti angin an omang ngai te lalpa chi mi chu chutiang chuan mal so min a omang